Thirtu zawng zawng te Isua Krista hmingin chibei ka han buk leh vek a che u. Letun chu hei ih tirhkoh pawla nun leh zirtirna tih te tichuan kohhran hi eng nge ni tih te tichuan thuthlung thar enthli thlaina tih te thupuan te tikhan zirlai kan nei a hetah Kristian nu leh pa te tih ang chi te pawh. Tichuan Genesis book study ang chi te ka ti pelh seng sung mai a, a chhan chu ih pakhat hi kan kal reng hian a chang chuan peih loh chin a lo awm thin a, chuvang te chuan thenkhat chu hun ka neih loh vang bawk nen tawp thenkhat kha han tawp hrih a, nakinah kan chhunzawm leng a, khatiang chi khan rilru a awm a, chuvangin tunah hi chuan tirhkoh pawla nun leh zirtirna te kha. Hun engmaw chin chu kan han chawl hring a, keimah ka Bible Old King James ah hian ka rilru kan pe deuh leh zual a, thla hnih thum a rei chuan keimah lam en dik tur hi chu a zawh ka ring a, ka beisei a, ah hetah Pu David a mithiam Mizo ramei University ah Mizo department ah pawh thawk mek a ni in uluk tak maiin min en dik sak mek bawk a. Mathaia kan complete thak tawh a, vawinia pawh kan complete kha a then a zar ka rawn hmang dawn a ni. Chhiar an nawm hleih khawp mai a, mithiam en dik na nana chu chutah chuan a lawm pawh ka lawm khawp mai Pu David-a chungah pawh tih kha hmasa in ni sela kan sawi duh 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 chu. Chuvangin hei thupuan bu leh eh tunlai kan hun boruak nena inmil leh zual bik hi kan kal hmasa phawt a, a dangte hi chu ih zawi muang pawha zir theih a ni a, zir zawh tak tak kan dam chhungin awm dawn lo va, Pathian thu chu nung tlat avangin mara chu ka dah pawimawh zual zual zawk ringtuten a kan hriat ngei ngei tura hun reilote chhung kan neihah hian ka pawimawh ka tih zual te. Ka rawn kalna bik zual dawn a, a bik takin thupuan te tuna kohhran huna gospel kan tih rapture te kan kalna zual phawt ang a, heng pawh hi tun atanga video pahnih pathum kan tih chuan a zualpui te chu kan han chawl leh pawh a ni thei a, a chhan chu hetah hian thuthlung hluia simna kan tih repentance rilru thlak thlengna tia ka leh din leh. Thuthlung thara simna, repentance, sapin a tih, rilru thlak thlengna ka tih te kha aua te in ang mah sela a kalphung in ang lo a. Khang te kha Bible kan zir a nih chuan hriat pawimawh em em a nia chung te chu kan kal leh thuak pawh a ni thei e. Engpawh ni se tun atanga video pathum pali vel kan tih chuan hei pawh hi kan chawl leh hrih lawk ang. Umm engpawh ni rawh se vawiin ah chuan tun hi Kohhran rapture hun a ni tih pat riat kan Pat riatna kan kal dawn a, Genesis atanga thupuan thlengah hian Gospel hi pakhat chauh a awm lo tih hi vawiin ringtuten, Bible zirmiten, rawngbawltuten kan hriat a pawimawh a. Dispensational Salvation tih a ka ngaih pawimawh ber video ah ka dah hmasak ber te zing ami pawh a ni ang. Video pathum pali lai ka dah ang, part one, part two, part three in. Kha kha detail in rawngbawltu i nia mite zirtir chhawng tur anga i inbuatsaih nih chuan I lo la hre lo nih chuan kha kha vawiin hian lo study turin ih kan sawi hmasa duh a. A chhan chu vawiin ah hian chu chu kan subject a nih tlat loh avangin detail in khami kha kan kal hman dawn lo. Amaherawhchu kan subject laiah kum sarih harsatna chhungah hian eng ang gospel nge gospel tam tak a awm a, chumi zingah chuan kum sarih harsatna chhungah hian eng ang gospel tak nge hrilh tur nia a bo theih thu kan zir tawh pa seven ah khan. Vawinia Kohhran huna Gospel chanchin tha hi bo thei lo, chanchin chhan tamna bo thei lo, sawi ngai lo. Video tam tak khami chungchangah han ka ziak tawh a, Thlarau Thianghlim Baptisma te, Thlarau Thianghlim chhinchhiah tih te, ah serhtan tih te video hi sawm chuang khami ringawtah pawh khan ka siam tawh ang a. Detail a hre duh chuan khan zawng zawng kha in lo thlir ang. Vawinia chu chu kan subject pui ber a nih loh vangin khalam kha kan kalna dawn lo. Eng pawh ni rawh se, kum sarih harsatna chhungah hian eng Gospel nge Hril a ni anga chhandamna bo theih hi tih kha kan zir dawn a, chu chu vawinia kan zir dawn a, chu kum sarih harsatna chhunga mi tak tak pawh kha vawinia chuan kan kal hman dawn lo. Tih leh hunah kan lut leh kan lut chauh ang. Vawinia erawh chuan thuthlung hluia gospel tam tak zingah pahnih pathum pali vel vawiinah kan kal dawn a ni. Chutah chuan hei, tah hian term lai hi ka rawn ti a, term lai ka tih hi phuah chawp a ni lo a, Bible zir mi te chuan kan hriat ngei ngei tan thil duhawm tak a ni a. Creation an tia, Genesis atanga bung khat atanga bung hnih hi creation an tia, ah bung thum hi mihring thlukna a ni a, bung ruk bung kua hi no hun a ni ta a. Abraham hun a awm leh ta a, Genesis bung 12 atangin, tichuan Mosia, Exodus ah te, tichuan tikhan a awm ta a, vawinia kan sawi duh ber chu vawinia hian Abrahama Gospel leh Mosia Gospel leh tichuan Isua Gospel kan ti nge leh Tirhkoh Paula Gospel tikhan kan hriat fe nan tuman Gospel an nei lo kan hre theuh tur kha chu. Chuan tuman Gospel a neih loh, Pathian Gospel kan hre theuh kha kha, mahse hriat awlna turin Mosia pawn dan a ziak lo kan hria, mahse hriat awlna tura hming pek a ni. Tumahin an ziak lo anmahni erawh awmin Pathian pek vek a ni, Pathian thu vek a ni. Mahse kan hriat fiah thei turin Abrahama Gospel kan tih khan Abrahama ta ni lo tih kha kan hria vek. Mahse kan sawi duh point chu nge Abrahama huna Pathian Gospel a pek, Mosia Gospel kan ti pawn khan tiang zel khan vawinia I engtin nge niang rilru tluangtlem takin thil kha kan hre turah dah ang. Thenkhat chuan Mosia dan kan ti a, Mosia'n dan a nei lo, Pathian pek alawm kan ti a. Khang kha chu engtin nge niang naupang rilru naupang rilruah i dang u. Tumahin anmahni in lehkha an ziak lo, Pathian pek vek a ni. Mahse mihring kan nia, thil zir kan nih avangin hriat awlsam theih tura hming inpek ngaihchang a awm a, chungah chuan kan hmang a ni tih kha hmasa inhria ang. Awle. Ah khalai zawn kha kan hriat chuan hemi milem hi chu ka kal leh mai dawn. Chuvangin vawiin kan zir tur chu emaw gospel tam tak a awm, Adama gospel chu eng nge ei suh tih kha a ni. Vawiin nang leh kei kan gospel ei suh tih a ni lo. Noah gospel chu nge lawng tur rawh tih kha a ni. Nang leh kei kan vawiin kan gospel lawng tur rawh tih a ni miah lo. Abrahama Gospel, Mosia Gospel, tichuan Isua Gospel, Tirhkoh bawk Paula Gospel tih khan vawinia chuan khami Gospel pali kha kan kal ang a, ka rawn hmanhmawh puat puat a nih pawhin in lo hrethiam ang. Tichuan a zo lo anga thenkhat chu hmak tih leh hun a hrilhfiah ngai te pawh a awm ang a, mara chu ih thinsei takin topic pakhat hi a zawh hma chuan ih. Thil ti lo ila tichuan ngaihthlak zawh vek tawh hnuah a part a nia chu pawh leh series kan ngaihthlak zawh vek tawh hnuah thil comment ila chu lo chu mi in series in an siam a part sawm thleng an siam a khalai mi part khat kha kan ngaithla a kan duh tawk maiin kan comment thin a thu engtik ah amah thu tak thu dik thu tlukna fing kan hmu dawn lo khang ah zir chian bawk phawt tur chumi hnuah thu tlukna kan siam ang aw awle khan bible term laiin kan rawn ti leh a engpawh hi. Zirmi tanah chuan hriat a tha a, mara chu vawinia chuan zirmi i nia hre duh tanah ka rawn dah chhuak mai mai kan zir dawn lo hei. Kan sawi duh taka chu Bible hian kalphung amahin timeline a nei vek a, duh duh lai hi lak a vawinia kohhran hunah hian apply tur a ni lo tih kha vawinia zirtuten kan hriat a ngai. Chu chu dik taka Bible then hran tih thawnhnih Timothea. Timothea lehkha thawn bung hnih chang 15 sawi kha a ni. Umm. Le, khati kha a ni ta a, Vawinia chuan kan zir tur ber chu hei hi a ni ta a, Adama hun hi BC zali sangli leh pali vel tih a ni. Tichuan, Noah tuilet hi BC 2350 vel tih ang a ni. Abrahama hi Adam atanga BC 2000 vel ang a ngaih a ni. Davida hi Isua atanga BC 1000 vel maw kan tih ang chu ang a ngaih a ni. Chhut dan kha chhut mai sual mai thei a. Tichuan Isua a ni ta a. Engpawh ni rawh se vawinia chuan Abrahama leh Mosia Gospel kha kan zir dawn a. Chuan kan tuna kan sawi tum hi kum sarih harsatna chhunga Gospel hi eng nge an hril dawn a bo thei leh nghal si kan tih kha kan topic lian ber a ni. Mahse chumi hmain Gospel tam tak a awm a tih kha kan hriat loh chuan thenkhat chuan Adama hian Isua lo pian tur hi a thlir lawk a, chhandam a nia thuthlung hnuiah chuan Isua lo pian tur hi an thlir lawk a, an ring chuan chhandam. Khawi Bible ah nge support na kan hmuh? Khawi Bible in nge back up? Ngaihthlak a nuam a ropui tur aw, mahse Bible nena inmil miah lo a nia. Chuvang chuan a ngaihthlak nuam na zawng te ang na zawng kha Bible a ni tihna a ni lo. Chuvang te chuan vawinia khang tiangah khan innghat mai mai lo ila, Bible ina a support na, a back up na zawk hi mi min zirtir dan pawh ni se, Bible ina support lo chu peih ngam ila, Bible ina a support leh a back up reng reng hi pawm ngam ila chu chu hmasawnna a ni. Hei chu hmana kan lo tih dan, hei kan kohhran tih dan e, in kohhran tih dan ka Pathian tih dan a ni lo, Bible a ni lo tih kha za a za pawm tur a ni. Umm tichuan. Kan kal thei tur a lang aw. A hmasa ber chuan The Gospel of Blessing an ti ta a, kha Abrahama Abrahama Gospel a ni aw tun hi. A hming chu The Gospel of Blessing, Malsawmna Chanchin Tha tih a ni. Chanchin Tha kan tih chu Good News kha a ni lo mi. Chanchin tha kan tih hi tam tak a awm kan tia a vain kan zir hman dawn lo a, mahse pawimawh chin chin thuthlung hlui mite kan han kal dawn a ni. The Gospel of Blessing an tih malsawmna chanchin tha, chanchin tha kan tih chu rin tur i rin a chhandam nihna kha a ni mai a. Chuvangin Isua hi thuthlung hlui tang pawhin Isua hi an ring vek a, vawiin hian keini hun a mite nena chhandam dan inang patin thenkhat chuan an ngai a. Khawi Bible Bible chang nge an lak kan ti chuan vawinia ka rawn thenkhat te ka rawn la ang a, Bible back up miah lo, thil ni miah lo kha awm ang takin kan te Isua hi thuthlung hluiah tumah in an vai hian an hre lo reng reng, Isua zirtir te pawhin an hre lo a nia, a thih tur te phei chu Petera khan a duh lo a nia, a nuam i? Hresa ni se Juda ho khan Isua hi a thi ang tih hresa ni se zirtir zawng zawng khan an pawm vek ang chu. Petera phei chuan Lalpa chung chu i chungah thleng lul suh se a ti a. Chuvangin an hre lo tih hi za a za pawm tur a ni. Hria ni se a dik tak e, hrilsa nia i Lalpa i thi tur alawm an ti hliah ang chu tumahin an pawm lo a thih tur kha. A thaw leh pawm pawm lo. Chuvang chuan mi tam takin Isua hi ang khat veka Gospel hi thuthlung hlui mi zawng zawng leh thuthlung thar mi zawng zawng zela ang khat veka kan ngai a kha kan hmuh thelh lian ber te zinga mi pakhat a ni. Chu chuan chanchin tha dik tak kan hriat loh zia a ti lang. Chuvangin Abrahama hnena chanchin tha chu a hmingin The Gospel of Blessing an ti, malsawmna chanchin tha tih a ni a. Galatia bung thum Chang riat atangin ka rawn chhiar ang. Tin, Pathian lehkha chuan Pathianin rinna kal tlangin thingbul lungbul bia te chu thiam a chantir dawn tih hre lawkin thiam a chantir dawn ka tih apiangin i Greek ah chuan declare righteous tih a ni, justification sap ah chuan a ti. Piangthar chhandam ni tihna. A ni tih kha hriat tur a ni. Nangmah ah chuan hnam tin malsawm an la ni ang tiin Abrahama hnenah chanchin tha chu a hma ah a hrilh kha. Chuvangin Abrahama hnenah hian Pathianin thu hi vawi tam tak a tiam a ti ang, vawi hnih ai tam a tiam a. Genesis bung 12 mi kha Abrahama chi thlah te chauh khawvel hmun hrang hrang a awm Juda mite hnena malsawm tiamna a ni. Tuna mi hi chu Genesis bung 15 ah te, Genesis bung 22 ah te erawh chuan Abraham nangmah ah hian awmzia chu Abrahama chi atangin Isaac atangin hetah Isua Krista Abrahama chi thla atanga lo kal zel Isua Krista hmang khan hnam tin thingbul lungbul bia te a tih khi. Enge awmzia chu thingbul lungbul bia te tih chu nang leh kei vawiinah Pathian hre lo tihna a ni. Thiam an chang dawn tih a tih chuan enge kha chhandam an ni dawn tih hemi hi awlsam taka kan hriat theih chu Abraham nangma chi atang hian Isaac a lo piang anga chutirang lo kal zel a Isua Krista a lo piang anga chumi hmang chuan hnam tin thingbul lungbul bia hnam tin chhandam an ni ang tih kha Abrahama hnena hril a ni. Isua a thi anga, Isua hi piang leh anga, a thi anga, a tho leh anga tih kha Abrahama nen hian hril a ni lo reng reng. Chu chu vawiin Abrahama'n tana hril a ni. Vawiinah thenkhat tam tak chuan he Abrahamana a tih hi Abrahama hian Isua hma lamah a thi anga, phumin a awm anga, a tho leh anga tih kha a hmu lawk angin thenkhat chuan he Bible chang hi la in an zirtir ta thin a ni. Chu chu Bible nih ding em? Johana, Chanchin Tha Johana bungriat chang 56. In pa Abrahama khan Isuana Farisai te hnena sawi a ni a. In pa Abrahama khan ka ni hmu turin a hlim em em kha. A hmu ta ngei a, a lawm reng bawk a ni tiin Bible ah hian ni, day, Chumi awmzia chu nge kha? Isua a thi a, phumin a awm a, a tho leh ang tih kha Abraham-an a hmu a ti em tah hian ni a tih chu eng nge sawi duh tan? Isua a dam lai ka ni dawn nge? Isua lo piang tur ka ni dawn nge? Isua lo kal tur tihna a ni. A chhan chu a hnenah khan hrilh, a hnenah khan puan ni tlat alawm hei. Abraham, nangmah ah hian hnam tin malsawm an la ni ang, Abraham hnenah chanchin tha chu a hma a hril kha. Chumi awmzia chu Abrahama chi kuang a seat atangin Isaac-a kal zel atangin Isua lo piang ang tih kha Pathianin a hrilh a ni. Isua kha kan sualte tan thinga phumin a awm a, ni thum nia vawiina nang leh kei kan gospel hi Abrahama hnenah laih lan a ni lo. Abrahama hnenah Abrahaman ka ni Isua ni hmu turin a tih chu Isua hi Isaac-a hmangin Pathianin Isaac-a hi a chi hmangin Isaac-a lo piang ang bawk hian lo kal zelah Isua hi a lo piang dawn a ni tih kha chu chu a ni a hmuh chu zawng chu a nia ka ni tih hian keini chu Isua kan sual te vang a thi a thih tur cross a khawi Bible ah mah i hmu dawn reng reng lo chung ang chuan Isaac-a hi enge aw tah hian a chanchin tha kha kan hria ang a. Nangmah ah chuan hnam tin malsawmin an la ni ang. Chu hnam tin chu tute emaw thingbul lungbul bia te pian tharna thu kha a ni hei a sawi na hi. Thingbul lungbul bia te thiam a chantir dawn chhandamna thu daih a ni. Sum leh pai malsawmna pawh kha a ni lo. Helai a tiam hi chhandamna a ni. Tu hmang emaw a chi hmangin tunge chi hmasa ber Isaac-a Isaka Isaka atangin lo kal zel anga Isua Khami thleng chiah kha ni Pathian ina Lal Isuana ka ni a hmu a tih hi. A thianga phumin a awm anga a tho let teu lo kha kha ni reng reng lo. Chu chu engtinge kan sawi theih kan tih chuan chu chu engtinge a sawi theih kan tih chuan hei Abrahama ana a rinna kha Hebrai bung sawm pakhat hian a rawn hrilhfiah ta a ni. A rawn hrilhfiah ta a, Abrahama bung Abrahaman Hebrai bung 11 chang 17 rinna hmangin Abrahama chuan ani chu fiah a nih lai khan Isaka chu a hlan chho ta a. Tin, ani thutiam te dawng tawhtua chuan ama fapa hrinchhun ngei chu a hlan chho ta a. Ama chungchangah chu chu sawi a nih kha. Isaka ah hian i chi chu koh ni rawh se tiin mithi te atanga atang ngeiin Pathianin amah chu tung ding chho turin a tih theih kha tih chhut chungin chuta tangin ani pawhin hmelmah ah amah chu a dawng ta a ni. Helai hian enge Abrahaman enge tah hian a hmu tih, rinna hmangin enge a hmu tih, Isua hi a thinga a tho leng a phumin a awm khami kha ni lo. Abrahamana a hmuh lawk a chu enge kan tih chuan a lawm i a hmu lawk ngei ta a a ni lawm i a ni tur kha enge hmuh lawk Pathianin enge Pathianin enge Abrahama khan enge rin ani chu fiah a nih lai khan Isaka chu a hlan chho ta a enge Isaka hi hlan pawh ni ila Pathianin mitthi zinga ta a kai tho leh tih khami chiah kha a ni a rin. Chu chu ni Abrahama a rinna chu Isua Isua kha hmu lawk lo reng Isua kan sual te tan tih kha a ni lo. A hmu lawk a chu Isaac atanga lo kal zel a chi a Isua lo piang a tih kha chu chu hmu a dik hnial tur a awm lo kha kha tah hian a ziak tlat. Mahse Abrahama khan enge rin? Isua hi nakinah ka tan a lo piang anga, a thi anga, phumin a awm anga, ni thum nia a tho ang tih kha a ni lo. He Bible hi chhiar chiang ila, he he Bible chiah hi chhiar chhiar chiang ila, Pathianin Isaka hmang hian i chi ka tung dik ang a tih tlat avangin, a tih tlat avangin Isaka chu a hlan chho ta, Isaka hmangin i chi chu ka tung dik ang a tih tlat avangin, umm, min tiamtu hian min dil a, Isaka hi hlan pawh ni ila, A ti tho leh thei, a ti nung leh thei tih kha a ring a. Chu chu ni, Hebrai bung 11 ina Abrahamana Isaka a hlan laia a hmuh, a rinna chu Isua kha a ni lo. Isua hmuh chu Isaka atangin a chi a lo nung tur ang bawkin Isua pawh nakinah a lo kal ang tih chiah kha a hmu. Khami chinah khan ka sawi nasa tawh bawk a, kan ring turah ka ngai. Tawh, kan hrethiam turah ka dah. Chuvangin Abrahama Gospel chu nangmah ah hian mitin chhandam an ni ang tih kha a ni. Isuan ka ni te a hmu a tih kha. Enge a ni te a hmuh? Abrahama'n Isua kha nakinah a thing a, phumin a awm anga, ni thum nia a tho dawn tih kha rin avangin chhandam a ni tihna a ni lo. A chi Isaka a hmu lawt ang bawkin Isaka atanga lo kal zel a Isua pawh a lo piang dawn tih kha a hmu lawk. Chu chu hnial rual lova sawi a ni. A nih leh Abrahama kha Pathianin Abrahama khan eng nge a rin ber Isaka a hlan lai khan? Hebrai bung sawm pakhat chuan Pathianin Isaka hmang hian i chi ka tum ding ang a tih tlat avangin Pathianin Isaka kha dil mah sela, Pathian Isaka hmanga a chi tung ding tura a tiam tlat avangin ka hlan tho ang. A thutiama ding Pathian hian thi pawh a tinung leh thei tih kha a ring chu chu a ni a sawi chu. Tiraw? Hei mithi te atang ngeiin Pathianin amah chu tung ding chho turin a ti thei tih a ti thei. Isaac kha ka hlan tho tho dawn min dil tlat. Chu Pathian ngei chuan Isaac a hmangin ka tung ding ang a ti. Midang ka pian tir dawn a ti lo Pathianin. Isaac a vek hmang khan i chi ka tung ding ang a ti a. Awmzia chu ka hlan anga a ti nung leh dawn tihna a ni tih kha Abraham-an a rinna a ni. Chu chu ni Bible-in a sawi. Umm. Chuvangin, chuvangin thuthlung hlui ami zawng zawng hian Isua hi advance hian an hmu a, chhandam an ni lo tih kha za a za Bible back up a ni. Khawilai Bible chang ang nge Abraham-a Abraham-a'n thuthlung hlui mite hian Isua hi nakinah a thing a, phumin a awm ang a, ni thum nia a tho leh dawn tih khawi Bible chang ang nge Genesis atanga thupuan a inhmuh. Khawi lai changah mah hian back up na tur a awm miah lo. Anih chuan kan kohhran rin dan alawm, mi min zirtir dan alawm tih kha nge kan vawn tlut ang a, Bible in a min zirtirna zawk kha i duhthlanna a ni. Tah khan kan sawi fiah tawk a ka dah. Umm umm chuvangin Galatia bungthum chang sawmparukah chuan Galatia bungthum chang riat a ni ta a, helai kan chhiar kha. Chang sawmparukah chuan engtinge Abraham-an a sawi? Tunah Abraham-a leh ama chite hnenah Thutiam te chu siam an nih kha. Tam tak chung thusawi tam tak chung thusawi angin chi thla te hnenah ani chuan sawi lo va, nimahsela pakhat angin i chi thla hnenah chu chu Krista a ni tiin a fiah em? Abrahama khan eng ni maw hmuh chhuah kha a chi thlah Isaac a hlan mahsela Pathianin a tinung leh thei tih kha a ring. Chuvangin, chumi a rin tlat avangin Isua Krista ni kha a hmu lawk. Engvang maw? Pathianin a tinung leh mai ang, Isaac-a chu ka hlan tho ang. Ka tinung, a tinung leh thei tih kha ring tlat. A tinung anga Isua hi chumi thla rawn kal zelah chuan, Isaac atanga thla lo kal zelah chuan Isua hi a lo kal dawn a ni tih kha Galatia bung thum kan chhiar thlak zel chuan kan hmu a ni. Chuvangin chu chu eng mal eng gospel maw kan tih kha the gospel of blessing malsawm gospel Abrahama chi thlah Isaac atangin Isua a lo kal anga chu Isua hmang chuan hnam tin thingbul lungbul bia apiang te thiam kan channa tur chhandam kan nihna tur tih kha Pathian a hnena tiam a ni. Chuvang te chuan Adama khan Isua hi a chi thla atangin a lo piang tih kha a hmu. Chu zawng chu thil dang engmah a thi ang, phum in awm ang tih kha khawi lai Bible ah chang mah kan hmu lo. Umm kha kha kan sawi fiah turah kan dah. A pahnihna ah chuan The Gospel of Rest tih a ni. Tuna mi kha Bible term laiin kan kal lawk ang e kan fiah deuh beiseiin tuna mi kha Abrahama Gospel a ni. Aw, a hmaah khan a tlemna berah Gospel pahnih thum vel kan hmu chiah. Dispensation leh Salvation tih kha a detail a hre duh chuan i kal mai ang. A tul a nih chuan ni dangah kan la siam tho tur a dah ila. Mahse ka siam tawh a, a tul chu ka ti lem lo. Tunah chuan Mosia Gospel kan kal dawn. Mosia Gospel chu kawng leh lamah chuan engtinge Bible tawngkam takin han hmang ta ila, engtinge a koh kan tih chuan The Gospel of Rest, chawlhna chanchin tha ti mai teh, hahdamna chanchin tha kan ti dawn nge chu chu a ni. Chuvangin Hebrai bungli Bible then dan kha ka sawi thin. Bible then dan kha eng nge ka tih kha thuthlung hlui atanga thuthlung thar transitional books inhlan chhawn kan tih dawn nge insawhsawn lehkhabu kha chanchin tha bu pali kha a ni. Chanchin thuthlung thar tih avang khan Mathai atang khan thuthlung thar a ni nghal tihna a ni lo. Thuthlung thuthlung thar bu ah chuan an awm. Thuthlung hlui atanga thuthlung thar insawhsawnna lehkhabu te an ni. Thu Juda atanga Gentile te insawhsawnna lehkhabu chu tirhkoh te thil tih kha a ni leh. Chuan Kohhran lehkhabu bik chu Rome atanga Philemon-a kha a ni leh. Chuan dispen ah sorry transitional books an ti leh a, insawhsawn kohhran hun chu rapture a nih chiah khan a zawh dawn avangin Juda hun kha a lo thleng leh ta a, Hebrai bu atanga thupuan thleng kha tlangpui thuin transitional books an ti teh an ti leh ta a, Juda ho tan bawk a ni leh ta a ni. A bik takin kohhran hun zo tawh a Juda ho leh Gentile ring lo mite tan kha kha a ni deuh ta bik ta a nih chu. Chuvangin Hebrai kan tih chu aw Kohhran ta a ni lo tih kha hriat tur a ni. A bik takin Hebrai nih chuan Juda ho kha a focus bik. Chumi rualin ringlotu pawh an tel vek. Umm. Chuvangin i hlau ang u. Umm. Enge i hlau ang u tih? Chutilo chuan ama chawlhna chhungah luhna chungchangah keini hi thutiam hnutchhiah ni chung hian inzingah engmi pawh chumi atanga tlachham turin an lo lang dah ange. Enge hlauh ber tura he Bible in a sawi? Chawlhna chhunga luh loh kha hlauh ber tur a ni. A chhan chu an gospel chu chawlhna gospel kha a ni. Hei hi tu gospel nge tuna kan sawi mek hi Mosia hun laia gospel kha a ni. Chuvangin Pathianin enge a tiam kha Israel fate kha Aikawpta ramah an tang a, an awm a, an chhuah khan enge tiam kha an tan chanchin tha chu Kanaan rama chawlhna kha a ni. Kanaan ramah chhungah inlut ang chawlhna kha a ni. Chumi chawlhna chu an tan gospel a ni. Chu chu Bible hian a sawi chiah hi. Chuti lo chuan chawlhna chhungah kha a ni ta a. Keimahni hnenah chanchin tha chu hrilh a nih ang khan Chanchin tha khan hnenah hrilh a niam. Hei hi khawi khawi mite nge hei hi a bik takin he gospel hi Israel fate thla lera kum sawmli an awm chhunga an hnena hrilh chanchin tha kha a ni. Gospel an tan gospel kha nge chawlh eng nge chawlh chu Canaan rama hruai luh chawlh kha a ni. Taka an tan chanchin tha gospel a ni. Chu chu a lo ni ta a. Chu chu kan hnenah chanchin tha, a chanchin tha chu in ang mah se, gospel tih kha in ang vek mah se, a chhunga ingredients khan ang lo hlawm a nih chu kan hrethiam tur a dah ang. Abrahama gospel kan tih kha nangmah hian hnam tin malsawmin awm ang tih kha a ni. Helai pawh chanchin tha ve tho eng nge ni chu chawlhna hmun chhunga lut tur kha a ni. Chanchin tha tih in ang mah se a chhunga thun ang lo. Chuvangin hei hi chu thlaler kum 40 an awm chhunga Israel fate Aikawpta ram atanga hruai chhuan ni a, Kanaan ram chhunga chawlhna chhunga lut tura Gospel of Rest an tih chawlhna chhunga luhna chanchin tha kan tih ang chu kha kha a ni. Chu chu ni ta keimahni hnenah chanchin tha chu hrilh a nih ang khan anmahni hnenah pawh a ni a. Thlarerah khan kum 40 chhung khan an hnenah chanchin tha hrilh an ni ve. Chanchin tha tih avang khan Isua hi thi phumin awm a tih kha a ni lo. An tan chanchin tha chu in lut ang, in chhungah in chawl ang tih kha a ni. Nimahsela thuhrilh nia chuan anmahniah a hlawkpui si lo. Chawlhna chanchin tha kha an hnenah thlalerah khan kum 40 chhung khan hrilh ni mahse an hrilh chanchin tha khan awmzia a awm lo a ti. Engvang nge? Anmahni chu ngaithlatute ah rinna nen chawhpawlh ni lovin rinna nen chu an ngaihthlak thu ah kha an pawm tlat a, an rinna hmanga an dawng tlat lo vangin chawlhna chhungah in lut ang tih kha an hnenah hrilh ni mah se chu an chanchin tha chuan anmahni ah awmzia nei phah lo. Chuvangin mi tam tak kha thlaler an thi reng a ni. Hrem hmunah an kal bawk a ni an thih khan kan hrethiam tur a dah. Umm chu chu a ni ta chu chu hei eng gospel maw kan hriat fiah theih turin Mosia hnena pek gospel of rest chawlh hmun chhunga luhna chanchin tha tih a ni. Umm chu chu lo ni ta a chuvangin Hebrai bung thum umm Hebrai bung thum kan ti leh ta thlaler kum 40 chhung chuvangin thlarau thianghlim sawi angin vawiinah nangni hian ama aw Ama aw in ngaihthlak dawn chuan in thinlung te ti sak suh u, thlalerah thlemna nia an thil thin urna ah ang khan in pa te chuan keimah min thlem a, keimah min finfiah leh kum 40 a ka thil ti te an hmuh lai khan chuvangin chu chu chhuan te nen chuan ti lung nih loh ka ni ta a, an thinlungah englai pawhin An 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 kal sual tak meuh thin a, tin anni chuan ka kawng te chu an hre tawh lo ka ti a. Chutichuan chutichuan ka thinurna ka chhem ka che chham ang khan anni chu ka chawlhna chhungah chuan an lut lo vang. Chawlhna chhung an gospel kha engmaw The Gospel of Rest Kanaan ram chhungah in lut ang in chawl ang mahse an awi em? Awi lo vang khan engvangin an awi loh? An ring lo. Rinna nen an dawng lo, an thu an thu ngaihthlak a kha. Chuvang te chuan Pathianin chawlhna chhungah chuan an lut lo ang a tih kha. Chumi awmzia chu nge Kanaan ram lut lovin an thi, meidil an tla bawk. Unaupa te u, fimkhur rawh u, chuti lo chuan Pathian nung atanga kalsanna ah inzingah eng eng mi eng mi ah pawh rin lohna thinlung sual a lo awm dah ang e. Nimahsela pakhat leh pakhat infuih tawn ula. A tam deuh hlek mai a, chhiar tur tam si ti hian dah phawt ang aw. Chang 14, chang 14 thleng kha a ni. Umm, chuti chuan rin lohna avangin anni chu an lut thei ta lo tih kan hmu ta. An tan Gospel kha engmaw? Chawlhna Gospel, Kanaan ram chhungah in lut ang. Engtia lo dawng tur nge? Rinna hmangin, tichuan Pathianin a phut ang dan kha an ti bawk ang. Chu chu an tih chauhin a chhungah khan an lut thei. Mahse an rin tlat lo vangin leh kan chhiar kha dan an zawm lo vangin an lut thei ta lo va, tam tak thlalerah an thi reng ta bawk a ni. Number bung 13, bung 14 te detail in chhiar tur an hmu ang. Chuvangin enge an tih tur kha lei khi khi Kanaan ram khi in ro chun ang tih kha a ni. A chhungah in lut dawn, a chhungah ka hruai lut ang che u, kha kha an tan gospel a ni. Vawiin i tan leh ka tan gospel a ni lo. Mahse an ni hun tan chuan kha gospel a ni. Kan hrethiam tura kan dah a. Chuvangin Deuteronomy chuvang taka kha Kanaan ram kha Pathianin ram angin kingdom a ni ta a. A lawm i Kanaan ram a va pek kha. Chuvang tak chuan ram kingdom a lo nih chuan eng eng ai kha Ram pakhat a lo ding chuan Constitution a ngai ta a, chu Constitution atan chuan Mosia hmangin dan kha pek a ni. Vawinia keini a a keini inkungkaih lo puiin Mosia dan tha kan tih vangin zawm tur kan lo inti kan lo inzirtir chiam a. Mosia dan kha zawm loh tur a vaia bawhpelh vek tur tihna lovin Mosia dana kha nang leh keina zawm tum tang tang a zawm ni lovin Juda ho tana pek a nia. Vawiin Mosia dan leh ringtu ni lo pawn Mosia dan tam tak an bawh an zawm a awm bawk a. Chuvangin vawiin keini ringtu kan nih avanga a Mosia dan kha focus ber kha a ngai chuang lo a. Chumi avanga Mosia dan kha a pawimawh lo tia uire suh tih kha uire pawh a ngai chuang lo a. Kan sawi duh chu kha kha kan tan tehfung a ni lo. A kalphung kan hriat chuan ram Pathianin a pe dawn a, nation, country, kingdom a pe dawn a Kanaan ram. Chutah chuan Constitution a ngai alawm, dan leh rei a ngai alawm ram pakhatah chuan. Chuvanga Mosia hnena dan pe kha a ni. Vawinia nang leh kei kohhran hunah hian Mosia dan kha apply tal kan tum a chu i hmang chuan mi dang a kal sual sakawlh kan te kan duh duh kan vawm leh nghal kha in en ta ila kan Krista a kan unau puite kha thil tangkai lo pui mi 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 hman tur atana pek dan hmang khan kan in hmel hma ta a a fuh lo lutuk. Vawng rawh, mahse mi teh nan hman tur a ni lo, kan tih duhna a nih chu. Umm, Deuteronomy bung thum chang 20, Amah erawh chu nangmahni anga in unaute chu Lalpa, Lalpan ralmuanga a siam hma leh Lalpa in Pathianin Jordan rala ram a pek chu an luah ve hma loh chuan in nupuite leh in fanaute te te leh in rante chu ran in ngah tih ka hria a, In khua ka pek tak che u ah hian lo awm se la, tichuan in pual theuh tura ka pek che u ah hian in lo haw leh theuh dawn nia tiin thu ka pe a che u a ti ta a ni. Umm. Tah hianin kan hmuh chu Pathianin kha ram kha a pe ta a, lawm i Kanaan ram kha. A sap ah hian a fiah lo takin kha rest. Mizo Bible a ni ta a, tah hian rest tih kha kan hmu miah lo va, hmara chu hei Until the Lord have given you rest Mizo Bible ah chuan awm chiah lo nangmahni anga in unaute chu Lalpan ralmuanga ralmuanga va tih kha kan dah mai ang chu a ni ta a, chu chu he kha an gospel kha a ni the gospel of rest kan tih kha chawlhna chhungah tah chuan ralmuangna a tia kha kha a ni ta a ni. Umm. Deuteronomy bungruk chang thum chuvangin aw Israel mite u, in hmui ngila Lalpa in pi leh pu te Pathianin a a tawng thiam che u angin hnute tui leh khawizu luanna rama nasa taka in lo pun theih nan ngaithla ula zawm turin fimkhur rawh u. Eng ngai kha ngaihthlaka zawm a ngai, rinna leh thil tih daih a ni, rinna chauh kha tawk lo. Eng eng nge an tuah an an tui tur kha khuaizu leh hnute tui chhung luanna ramah Pathianin rest chawlh duh tur chawlhna pe tur ralmuang taka luh tur kha gospel a ni. An ring anga chumi tur atana zawm tur zawng zawng thupek kha an zawm ang. Chu chauh chuan an lut. Rinna leh thil tih a ni. Mahse, Bible khan kan chhiar kha mi tam takin an rin lo vangin an lut lo an thi reng bawk, meidil an tla bawk. Umm, taksa an thi a, meidil an tla bawk. Chang hnihna, Tin, luah tura in va kaina rama inzawm tur leh nangni leh in fapa te leh in tupa ten Lalpa in Pathian chu in ti a, in dam chhung zawnga a dan zawng zawng leh a thupek ka pek chu u hi inzawmna tur leh in lo chen rei theihna tura Lalpa in Pathianin nangmahni zirtir tura thu min pek thupek te, dan te, rorel te chu heng te hi ni. Dan te thupek te awm lo mi? Mosia dan te kha thupek te kha a ni. A chhan chu ram a ni tawh dawn a, nation a ni tawh dawn a, Canaan ram kal chuan constitution an mamawh. Mizoram a lo piang a, Kawl ram a lo piang a, dan awm lo theih loh dan a ngai khan tiang chiah khan a ni, Israel mite hnena pek a ni. Chuvangin Bunia hian hei hi kan dan tur tih kha zawm a, mi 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 tana America dan kha keini India pa leh Mizo Burma pa khan lo zawm vek kha a ngai chuang lo, zawm a tha chu zawm la. A zawm thei lo pakhat a tinge kan dan i bawhchhe tih kha thei lo. America dan i bawhchhiat avangin India mi leh Burma mi in tu pawimah i sawi lo. Kha kha kan hriat a ngai a. Mi dan pek America ina dan a pek kha i i i i i i zawm viau a nih pawn America sorkar in engmah mah pe dawn lo che. I bawhchhiat nih pawn America sorkar in engmah pe dawn lo che. A chhan chu i tan a pek a ni lo. A ram mi ni tlat lo. Juda ho tana Pathian a pek kha. Tha i tih chuan zawm ang, kan zawm theuh ang. Mahse mi in lo tin lo vang khan khatia tih kha ni chuang lo a. Ka sawi tum dan zawng chu kan hrethiam theuhin kan ring. Mi dan tha kha kan duh leh kan la ang, kan zawm ang. Mahse mi zawng zawng zawm tura tehfung kha ni lo. Umm. Le, Deuteronomy bung 12 changkua atangin. Tunah zawng Lalpain Pathianin a pek tur che u ramah lutin in la chawl rih lo ve. Jordan lui inkaia Lalpain Pathianin a pek tur che u rama in chen a, in vela in hmelmate laka ralmuang taka in awm hunah erawh chuan Lalpain Pathianin a hming awmna tur hmun a thlanah chuan ka hrilh zawng zawng che u kha in rawn keng tur a ni. In halral thil hlan te, in thawhna te, in saw pakhat te, in thil pek Lalpa hnena intiamkam thlakna thil hlan te chu rawn keng thin ang che u. Kanaan ram in luh dang chawlhna hmun a tiang. In luh chuan heng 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 in tiang tih kha a ni. Le khang zawng zawng kan chhiar leh kan sawi tak a kha Gospel of Rest thlalera Israel fate kum 40 an awm chhunga an hnena hrila awm chanchin tha kha a ni a. Kanaan ram kha Lalpan a pe a chhungah ralmuangin in lut ang. Chu chu rinna chauh khan a tawk lo va, phut thil tih tam tak ngai kha an tih tel a ngai a, chumi pahniha an tih tel chauhin ram chhung an lut a, aw kha kha a ni. Khuaizu leh hnute tui luanna tur ram, hnute tui luanna ramah Pathianin kha mi kha an tan gospel chanchin tha a ni. Hmm. Hmm. Kan khan chanchin tha pahnih, gospel pahnih kan zo ta. Rinna leh thil tih Abrahama Gospel kha Gospel of Blessing, Rinna leh thil tih. Tichuan Mosia Gospel kan tih The Gospel of Rest, Rinna leh thil tih a chhung thu kha tuna kan sawi tawh kha in ang lo maw? Chhandamna bo thei vek a ni. Thil tih a chhel chhung chu chhandamna bo thei vek. Adama pawh a chhandamna kha thil tih a nih kha. A lawm i ei loh tur ei loh ei tur ei a ni. Thil tih telna hmunah chhandamna bo thei vek. Nang leh kei chu thil tih tel miah lo a nih vang ania chhandamna bo thei loh. Umm. Isua thawh sawh ta, Isua thawh tawh, min thawh sak tawh a rinna nghah kha a ni ta a. Chu chu midang nena kan an lohna taka chu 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 a ni. Umm tun chu a palina kan kai dawn. Pathumna kha hnuhnung berah kan dah a. Tun chu pathumna kai kan lawkin, pel lawkin palina kan kal dawn a. Vawiin nang leh kei Pentecost ni atanga rapture thlenga mi in ka piang thar e chhandamna ka chang e a tih chuan he gospel hi a ring tihna a ni. Hemi hi a nih loh chuan midang gospel kha i va ring a, midang gospel kha tun kohhran hunah hian a valid miah lo. Phone kan nei a. Sim card pawh kan nei a, mahse a valid miah lo ang khan a ni ber mai. Pathian i hria, chhandamna pawh i hria, gospel pawh i hria, mahse a valid lo. Van kaina turin engvang maw? Midang hun tur atana gospel kha i lo ring tlat a, tun hun tur atan taka gospel kha i hriat tlat lo vangin Isua ring em em si khan hremhmun i kal thei ta tlat a nih chu. Engvang maw? A valid gospel kha nang leh keiin kan hre tlat lo a, chuvangin. Tun Valid Gospel chu a hming Bible in engtin nge a pek? Pathian khawngaihna chanchin tha tiin a pe ta a. Tirhkohte thiltih bung 20 chang 24, Nimahsela heng thilte zingah engmahin min ti chhe lo va, kei hian ka nunna hi keimah lamah duhawm taka ka chhiar hek lo. Chuvangin kei chuan ka kawng leh rawngbawlna chu lawmna nen ka hlen ang. Chu chu keiin Lalpa Isua atanga Pathian khawngaihna chanchin tha thu hretua tang tura ka dawng tawh a ni. Engmaw Pathian khawngaihna chanchin tha? Abrahama mi kha emaw The Gospel of Blessing, malsawmna chanchin tha. Mosia chanchin tha kha emaw The Gospel of Rest, chawlh ha chawlhna chanchin tha kan tih ang chu. Keini chanchin tha hi engmaw Pathian khawngaihna chanchin tha. Khawngaihna chu a dang zawng zawngah pawh khan a awm vek a, keini helai Pathian khawngaihna chanchin tha tih ah phei hi chuan khawngaihna a ni lo, khawngaih chunga khawngaih leh chhawnna a ni. Chuvangin mi dang nen khan ang lo, Abraham, Adama hun lai nen khan ang lo, Adama pawh khan khawngaihna a awm, Mo, Noah hunah pawh a awm, Abrahama hunah pawh a awm, Mosia hunah pawh a awm, a awm vek. Mahse chung khawngaihna chu vawiinah nang leh kei kohhran huna khawngaihna nen a in ang lo. Anni chuan limit chin an la nei deuh. Nang leh kei chuan limit awm lo, unlimit khawngaihna a ni chu. Chu chu Tirhkoh Paula chuan Pathian khawngaihna chanchin tha a ti ta a. Chu Pathian khawngaihna chanchin tha chu ka sawi ngun tawh a, ka sawi tawh dawn lo. Enge thawnkhat Korin bung thum, thawnkhat Korin bung sawh panga chang thum chang leh Isua kan sual te avangin thi a phumin a awm a, ni thum ni a tho leh tih kha a ni. Chu chu Abrahama khan a ring em? Teuh lo. Abrahama te hun lai khan tuman an hre lo. Mose ten an hre em? Teuh lo. Tuman an hre lo. Isua thi anga phum a awm ang. Isua zirtir te pawh an hre lo. Chuvangin Isua hi thuthlung hlui an hril an an hmu lawk tih chu a hnai lo lutuk. Isua zirtir zawng zawng kha Juda vek an ni. Tumahin Isua kha an hre lo tawp. A thih tur te pawh kha an phal lo zawk. A thaw leh phei chu ngaihna awm lo. A ni lo a mi? Petera khan Lalpa chung chu i chungah thleng lu suh se tih kha eng vang a maw? Isua thinga phumin awm ang tih kha tumah hian an hre lo. Isua zirtirte kum thum leh a chan ve zui te pawn an hriat loh pawh chuan thuthlung hlui te kha chu sawi ngai lo. Chuvangin Gospel hi an ang vek lo tih kha hriat tur. Thenkhat chuan in ang vekin mi zawng zawng chhandamah kan ngai a tiu lo mai. Chuvang tak chuan thuthlung hluiah khan anmahni tawka chhandamna Gospel kha a awm. Mahse, van thumna kaina tlak pakhat mah awm lo, Isua thisen a chhuah lo vangin. Chuvangin Abrahama ang chhunga nghah khawm vek a ni. Thuthlung luia chhandam ni reng reng kha piangthar tih phei chu awm miah lo thuthlung luia. Chuvangin chhandam chu ni, mahse van kai thei tlaka chhandam an la ni lo. Hrem hmun atanga chhandamna chauh an ni. A chhan chu Isua thisen a la luang lo. Khitah pa nia thusawitu awm lo, hmun thianghlim ber a la awm lo. Chuvang te chuan Abrahama ang chhungah an nghak vek a, Isua thih chiah khan thenkhat tam tak kha Isua thawh rual khan an tho chauh a ni. Thenkhat tam tak tunah hian an la awm bawk. Ka kha leihnuai khawpui tih ah khan ka sawi tawh. Umm. Awle. Chu chu a lo ni ta a, chuvangin tuna kan inti chanchin tha chu engmaw Pathian khawngaihna chanchin tha tih a ni a. He Pathian khawngaihna chanchin tha tih hi thawnkhat Korin bung 15 chang thum chang li kha a ni a. Chu chuan hming pasarih lai a nei a ni. Chu chu kan zir dawn a ni. Le, pakhatna ah chuan eng nge kan tih chuan chu Pathian khawngaihna chanchin tha chu pakhatna a hming, pakhatna ah chuan a hming dang nawh amah chu inang. Mahse koh dan dang chi sarih kan zir dawn a ni chu. Pakhatna ah chuan Rom bungkhat chang khatah chuan Paula Isua Krista bawi tirhkoh ni tura koh Pathian chanchin tha hril tura tihhrana chuan a ni ta a ni. Pathian khawngaihna chanchin tha tia hming pek thawnkhat Korin bung 15 chang thum chang liah kha pakhatna ah chuan engtin nge tirhkoh Paula bawk hian a koh kan ti chuan Pathian chanchin tha a ni ta a ni. Engvang nge Pathian chanchin tha tia koh? Chanchin tha chu chanchin tha kan hre vek, good news, chanchin hlimawm, chanchin lawmawm kha a ni. Pathian atanga tan a nih tlat avang khan he chanchin tha kha Pathian chanchin tha tia koh kha a ni. Kan hrethiam ang. A pahnihna ah chuan, a pahnihna ah chuan he thawnkhat Korin bung 15 chang thum chang li hi engtin nge an koh leh kan tih chuan thawnhnih Korin bung 12 ah chuan chang 14 ah Kan tehna piah lamah keimahni kan phar chhuak loh avangin keini chuan nangmahni hnen hnen kan ban phal kan hnen kan ban pha lo ang maiin Krista chanchin tha hrilhnaah nangmahni lam thleng pawha kan lo kal avangin an ti leh ta a ni. He Pathian khawngaihna chanchin tha thawnkhat Korinth bung 15 kha Pathian chanchin tha Pathian atanga tan a nih tlat avangin kha chanchin tha kha a ni lo a ni. Pathian khawvel hmangaih em em a chuti chuan a fapa hmangaih chhun a tir amah atang Pathian atanga tan a ni. A pahnihnaah chuan Krista chanchin tha tih ni leh ta a, engvang maw? Amah Krista atanga chu chanchin tha chu tih puitlin a ni. Krista kha inthawina anga beram anga hman a nih tlat avang khan Krista chanchin tha tih a ni leh ta bawk a ni. Ru, a pathumnaah chuan Tirhkohte thiltih bung 20 chang 24 tuna kan chhiar kha a ni ta a. Chhakchhiar ang. Nimahsela, a tawi nan Pathian khawngaihna chanchin tha tia koh a ni leh ta. Thawnkhat Korinth bung 15 chang thum chang lia kha, Gospel a kha. Engvangah maw tu pawh rinna kal tlanga ringtute tana chhandam an nih tlat avangin Pathian khawngaihna chan Pathian khawngaihna chanchin tha tih kha a ni. Chuvang tak chuan Efesi bung hnih chang riatah chuan rinna avanga khawngaihna a chhandam in ni a tihna tak a kha. Mi in rinna kal tlangin rin tur a rin chiah khan a chhandam tlat avangin Pathian khawngaihna chanchin tha tia kohna a ni. Chu taka chu Efesi bung hnih chang riatin a rinna avanga khawngaihna a chhandam in ni tih kha a lo kalna chu a ni. Kan hrethiam tawh rawh. Umm, a nih chuan a palina thawnkhat Timothea bung khat chang 11 ah chuan engtinge koh leh kan tih chuan malsawm dawng Pathian chanchin tha ropui ang zelin chu chu keima rinna lamah kawl tir a ni ta a, a ni ta a ni. Tah hian engmaw tih kha Pathian chanchin tha ropui an ti ta. Chinah khan Pathian chanchin tha, Krista chanchin tha, Pathian khawngaih chanchin tha. A palihnaah chuan Pathian chanchin tha ah mai kha ropui tih kha a tel leh ta a ni. Chu mai pawh ni lovin thawmhnih Korinth bungli changliah chuan anmahniah he khawvel Pathian hian anmahni ringlote rilrute a ti del tawh a, chuti lo zawng Krista chanchin tha ropuina Eng nge awm leh kha? Krista chanchin tha ropuina, Pathian chanchin tha ropui, Krista chanchin tha ropui, ropui kha ve tel ta a ni chu. Engvangah nge? Engvangah nge he chanchin tha hian Pathian leh Krista kha ropuina a hlan. Chu mai ni lovin nang leh kei a ringtute pawh he Pathian khawngaih chanchin tha hian ropuina ah min hlangkai ta a ni. A ropuina kan chan theuh khawngaih chunga khawngaih leh chhawnna tih kha a lawm i. Umm. Chu chu a lo ni ta. A palina. Pangana ah chuan engtinge kan tih kan tih chuan pangana ah chuan Efesi bung khat chang 13 ah chuan Amah ah chuan nangni pawh in innghah kha, chumi zul zuiin nangni chuan thutak thu chu in ngaihthlak tawh a, inchhandamna chanchin tha chu engtinge Bible in tih kha, inchhandamna chanchin tha amah ah bawk chuan chumi hun chumi hnuah nangni chuan in ring ta a, nangni chu kha thutiam thlarau thianghlim hmanga chhinchhiah in nih kha. Thawnkhat Korinth bung 15 chang tum chang li khan tinge koh kha chhandamna chanchin tha. Engvangah maw min chhandam tlat a ni lo mi? Chuvangin Rome bung khat chang 16 khan Krista chanchin tha chu ka zahpui lohna chhan chu tu pawh a ring apiang atan chhandamna tura Pathian thil tih theihna kha a ni. Khawi khawi gospel khan nge khan tih anga chhandamna ti khawi gospel ah mah khan tuna kan sawi ang khan khawi gospel Abrahama gospel Adama gospel Noah gospel Mosia gospel tu mah kha in hmu dawn lo a chhan chu engvang maw thil tih tel vek an ni umm a parukna ah chuan a parukna ah chuan. Efesi bungruk chang 15 ah chuan tin thlamuanna chanchin tha inbuatsaihna nen in ke chu buntir ni rawh se. Thlamuanna chanchin tha a thenah chuan remna chanchin tha te an ti a. Kha chu a leh dan a lettu zirah innghat mai ang aw. Chu chu ni ta engvang nge remna chanchin tha maw thlamuanna chanchin tha maw tia ko a nih. Sual avangin Eden huan atanga sual avangin Pathian leh mihring inhmelma tawh kha kha Isua Thawnkhat Korin bung 15 chang thum chang li avangin mihring leh Pathian inrema, Pathian leh mihring thlamuanna kan tih chu inrema a siam leh chu vang tak chuan remna chanchin tha, thlamuanna chanchin tha tia a ko mai lovin vawinia hian a ringtute chhungah thlamuanna min pe bawk a ni. Kan hrethiam turah kan dah. A pasarihnaah chuan Galatia bung hnih chang sarihah chuan, Nimahsela a lehlamah chuan serhtan lohna chanchin serhtan lohna chanchin tha chu keimah hnenah kawltir a ni ta a, serhtan chanchin tha chu Petera hnenah kawltir a ni angin tih anni chuan an hmu ta a. Tah hian a awm ta a, Galatia serhtan lohna chanchin tha a tih chu thawnkhat Korin bung 15 kha a ni a. Kei Tirhkoh Paula hnenah kawl tir a ni. Serhtan chanchin tha tih hi hei hi hmuh dan chi ni awm a kan sawi lawk. Tirhkoh Paula leh Petera tih pawh ka sawi tawh ang. Juda tan chanchin tha awm, Pathian ram chanchin tha tih kha a ni. Ka kha Isua zirtirina an hrilh thin kha a ni. Chanchin tha dang awm tawh. Mahse a hnuah khan Petera te pawhin Tirhkoh Paulana a hril tho thawnkhat Korin bung 15 chang thum chang li kha an hril ve bawk. Chuvangin, Tirhkoh Paula khan Zentilte hnenah thawnkhat Korin bung 15 chang thum chang li kha a hrilh a. A hnuah chuan Petera pawhin thawnkhat Korin bung 15 chang thum chang li Pathian khawngaih chanchin tha kha Juda ho hnenah a hrilh ve tho. Chuvangin, chanchin tha hi thenkhat chuan pahnih awm an tih pawn kan hriat tur chu Lalram chanchin tha Petera ten a tih rian hrilh. Mahse, a hnuah chuan Peter te pawhin Pathian khawiin chanchin tha Juda ho hnenah a bik takin an hrilh. Jentail te ah pawh an hrilh tho, mahse a bik taka an hrilh chu Juda te a ni. Tirhkoh Paula chuan Jentail te hnenah a bik taka Pathian khawiin chanchin tha kha hrilh a ni, mahse Juda ho zingah pawh a hrilh tho. Chuvangin, Juda ho zinga an hrilh reh rehin tui baptisma an pe zel ang. A chhan chu engvang maw? Juda ho chuan baptisma khan uar tlat avangin. Mahse, Kohhran hun erawh chuan ni tawh lo. Aw, ok. Tikhan a pasarih chu engmaw? Serhtan loh na chanchin tha. Thawnkhat Korin bung 15 chang thum chang li kha. Peter pawn a hnuah serhtan te tana Pathian ram chanchin tha a hril atangin a hnuah chuan thawnkhat Korin bung 15 tho kha serhtan te hnenah a hril ve tho ta. Chuvangin hei hi a hming pasarihna a ni. Hming pasarih a nei ni chu thawnkhat Korin bung 15 chang thum chang tih kha. Chuvangin kha hming pasarih kha pakhatnaah chuan eng nge kal leh lawk ang aw kan hriatthiam loh palh takin pakhatnaah chuan thawnkhat Korin bung 15 chang thum chang li chu pakhatnaah chuan a hming eng nge kan tih chuan Pathian khawngaihna chanchin tha tih a ni. A pahnihnaah chuan Pathian chanchin tha tih a ni. A pathumnaah chuan Krista chanchin tha tih a ni. A palinaah chuan eng nge kan tih chuan Pathian chanchin tha ropui leh Krista chanchin tha ropui tih a ko a ni. A chhan chu Krista pawh Pathian pawh a ringtute zawng zawng pawh he chanchin tha hian ropuina min hlan kai avangin a panganaah chuan chhandamna chanchin tha tih a ni. A chhan chu min chhandam tlat. A pasarihnaah chuan, a paruknaah chuan, sorry, remna chanchin tha a ni lo pawh leh thlamuanna chanchin tha, Pathian leh mihring inhmelma tawh, inrem leh in min siam, a ringtute chhungah thlamuanna min pe tel bawk. Umm. A pasarihnaah chuan Zentel tanah pawh nia, Zentel lo tanah pawh chanchin tha a ni. Chuvang tak chuan Tirhkoh Paula chuan Rom bung sawm chang sawm pahnih Juda leh Greek mite inkarah inthleihranna engmah reng a awm lo. An zah a chungah Lalpa chu Lalpa pakhat a ni a, amah lamtu apiangte chungah chuan kawng engkimah a hausat em avangin. Chuvangin he thawnkhat Korin bung 15 chang thum chang li hi serhtan te tan chanchin tha a ni bawk a, serhtan loh te tan chanchin tha a ni bawk. Juda leh Greek tan he chanchin tha hian tumah he kohhran hunah hian a thliar hrang lo. An vai a, ringtu zawng zawng chu Krista mo kan ni vek. Juda mi i ni lo, Juda mi inti mahna. He chanchin tha hi chuan Krista mo, Krista taksa i ni. Umm, tikhan kan fiah turah kan dah. A pathum, a pathumna, chanchin tha pathumna pakhatnaah chuan Gospel of Blessing, malsawm chanchin tha. Abrahama hnena puan kha. A pahnihnaah chuan Mosia chanchin tha kan tia chawlh hahdamna chanchin tha, the gospel of rest. Palinaah chuan Pathian khawngaihna chanchin tha. Hming pasarih nei. Rinna chauh a dawn a ni kan tih kha thil tih tel lo. Pathumna ah chuan Lalram chanchin tha tih a ni a, hei hi Isua inna khawvela a rawn hrilh kha a ni. Chuvangin hei hi kan hriat pawlh vaih chuan Isua kan ngaisang lutuk kan Pathian nei tlat a ngaihsan loh kha a thei lo a, ni lo mi? Mahse a lo kal lai khan tute nge a rawn focus tih kan hlamchhiah a, a tih dan zawng zawng kha kan ta tur emaw kan tih vek chuan Isua ngaisang em em Pathian a ngai si hian meidil a kal duai theih in a rinawm tlat ta a ni. A chhan chu Gospel valid ber i ring tlat lo alawm. A ni lawm i? Chu chu a ni ta a. Chuvangin Lalram chanchin tha a ni ta a. Lalram chanchin tha hian i kawng hnih a nei a. Isua a thih hmain Lalram chanchin tha Tho mah ni se a hminga kha tlemin a dang deuh a, Isua thih hnuah tlemin a modify deuh tih kha kan hriat tur a ni. Chuvangin Lalram chanchin tha kha Isua thih hmaa Lalram chanchin tha tho a hming chu ni mah se, Isua thih tawh hnua Lalram chanchin tha tho kha modify a ni. Tlemin in an lohna awm tih kha hmasa in hria ang. Chuvangin Lalram chanchin tha hian pahnih chi hnih a awm a nih chu maw? Awle, Mathaia bung thum chang khat atang chang hnih. Tin, hei hi Mathaia hei kan edit tawh a ni hi. Aw, Pu David-ana uluk taka min edit tawh, min edit sak tawh a nia, chhiar nghal ang. Chhiar te pawh hi a nuam zual hian kan hria a. Mathai bung thum chang khat atang chang hnih. Tin, chung ni ah te chuan Baptistu Johana chu Judai thlaler rah thuhrilin a lo kal a, tin, nangnin in rilru thlak thleng rawh u, van Lalram chu a hnaih tawh avangin tiin van Lalram awmzia chu kum sang Lalram King lal a lo thleng tawh, Davida fapa Isua, Messiah, Messiah kan tih hian kawng hnihna kawk thei a, Messiah tih chu hriak thih tihna kha a ni mai a, ruat tih kha a ni mai a, lal anga ruat a ni thei a, chhandamtu anga ruat a ni thei a, Josefa fapa apianga kha chhandamtu Messiah tho a ni. Lal ang a nih pawn Messiah tho, chuvangin a context zir khan Messiah tih apiang khan A context khan a hril tur ah ngai ang. Ok, chuvang tak chuan Lal a lo thleng tawh a, Davida fapa Lal a lo thleng tawh avangin a ram a rawn ding dawn, a rawn a rawn din hnai tawh, Lal a lo thleng tawh tihna a ni. Nangnin in rilru thlak thleng rawh u, van Lal ram chu a hnaih tawh avangin, engvang nge van Lal ram a hnaih tawh? Van Lal ram tih chu kum sang Lal ram a hnai tawh, engvang maw? Lal Isua a lo kal tawh, King Isua a lo kal tawh, Lal tih khan Lalpa Lord a ni lo nia. King Isua a lo kal tawh, chu chuan a lalram, kum sang lalram a rawn din ngai tawh tihna kha a ni. True. Chu chu a ni ta a, chuvangin van lalram a nih chu a rawn hril Baptistu Johana khan. Isua'n chu chu a rawn bawh zui ve ta a, Mathaia bungli chang 17 ah. Chung hun atang chuan Isua'n rilru thlak thleng rawh u, van lalram chu a hnaih tawh avangin engvang nge hei lal ka lo thleng tawh, King ka lo thleng tawh a, ka lalram ka din dawn a tihna a ni. A hril tan ta a, tin, Israel chang 23na, tin, Isua'n Galili zawng zawng a fang a, an sinagog-ah te zirtirin Lalram chanchin tha chu hrilin mipui zingah natna zia tinreng leh damlohna zia tinreng ti dam zelin Lalram chanchin tha, he Lalram chanchin tha hian eng nge kawh dawn? Van Lalram chanchin tha a ni lo mi? Chang 17-ah Van Lalram a hnai tawh a ni ta a. Chang 23 naah chuan van lal tel tawh loin Lalram chanchin tha a ni ta a, chuvangin a hmaah hian eng nge automatic a kan hriat tur a Bible atangin van Lalram chanchin tha tih kha a Bible hian a hril nghal an lo mi. Chuvangin Isua in eng chanchin tha nge a hril? Van Lalram chanchin tha. Chu chu nge kha kum sang Lalram ka din ngai tawh tih kha a ni. Keimah king ka ni a, chuvangin ka Lalram ka din dawn. Israel faten an tia lo pum tur nge Isua kha king. Lord a ni lo, hmasa in King! Chuvangin Luka bung hniah khan ka hriat sawi lo chuan bung kha zawk ang e. Vantirhkoh khan a pa Davida maw? Davida lal thutthleng chu Pathianin a pe a a ti ta a. Pathianin Davida hnenah i lalram hi chatuanin ka tung ding ang a ti a. Davida hian lalram hi khawnge tung ding tura kan ngaih? Vana mi teuh lo kum vanah chuan Pathian daih lawm. Davida chuan he leiah hian Kingdom of Heaven kan tih van lalram van lalram kan tih chu physical earthly kingdom kha a ni. Davida hnenah kum sang lal kum chatuana a tiam a kha. Chu chu Isua hmang khan din tura a vawi khat lo kalna kha a ni. Lal king angin pawm ta se. Chuvangin van lalram hril tawhna hmunah chuan damlo miracle tihdam kha nasa em em a ni. Engvangah nge Juda ho chuan chhinchhiahna kha an phut tlat alawm. Aw. Chuvangin hei Vanlalram kan vawiinah chuan kan zir phawt dawn a, Vanlalram, the gospel of the kingdom of heaven, Vanlalram chanchin tha Isuana puan kha kan hre tawh tawh aw. Chu chu a ni ta a, chutah chuan Matthai bungria chang sawm pakhatah in hnenah ka hrilh a che u, chhak leh thlang atangin mi tam tak an lo kal ang a, Vanlalramah chuan Abrahama te, Isaka te, Jakoba te nen an la thu ho vang a ni ta a. Pathianin Abrahama te, Isaka te, Jakoba te kal zel Davida te, a bik takin Davida hnena a thutiam, I lalram chu chatuanin ka tung ding ang a ti a kha, Isua hmangin a rawn tung ding dawn a, a vawikhat lo kalna kha. Israel tena an mawhphurhna lian ber Isua kha king anga an accept a ngai. Chu chu hmasa bera an tih tur a ni. Umm. Mahse an hnawl ta tih kan hriat theuh kha. An kheng bet ta. Mathai bungkua tin Isua chuan khawpuite leh khawte zawng zawng a fang chhuak vek a, an sinukakah te zirtirin Lalram chanchin tha chu hrilhin damlohna tinreng leh aw natna tinreng chu mipui zingah tidam zelin Lalram chanchin tha hrilhnaah chuan miracle kha awm zel. A chhan chu Juda ho chuan eng nge an phut kha chhinchhiahna? Thawnkhat Korin bungkhat chang 22 Juda te chuan chhinchhiahna an phut tlat thin, Greek te chuan finna ngawt an zawng thin. Greek a tih hi nang leh kei kan tel. Chuvangin i rawngbawlna rei tura i duh chuan miracle ringawt kha a tih loh tur ni lovin miracle ringawtin mi tumah a hip tak tak lo. Finna zawng rawh, Pathian thu atangin finna i rawngbawlna chu chuan duration kan ni chu a tlo a dawl mi mamawh reng a niang. Chhinchhiahna ringawt i tih chuan Juda ho tan a nia, Greek mi kan tih Juda ho lo zawng zawng te chuan finna lawm kan mamawh. Pathian thu atangin finna zawng rawh. Chu chu ni ta a kan sawi duh point chu Vanlal ram hril tawhna hmunah chuan chhinchhiahna miracle, signs and wonder, healing, miracle kha tiang mi thi kai tawhna ram huai chuan a tam engvang maw Juda ho kha chhinchhiahna phut tlat an ni. Chuvang te chuan Juda ho zingah kha chanchin tha kha hril a nih vangin kha miracle kha kha chhinchhiahna kha ken tel hrim hrim a ni. Kan var pawhin ka ring. Chuvangin ani chuan kum sarih harsatna chhungah eng chanchin tha nge hril a ni ang? Isua kha an hnawl tlat a, kha tun chu vanram a ni awk an tia, van lalram, kingdom of heaven, an hnawl phawt, kha mihring kha kan zir phawt a nih chu. Chu bawka chu Isua lo kal khan an hnawl avang a chhan chu van lalram chu engmaw kum sang lalram a din dawn a buatsaihna a ni, kingdom of heaven chu. Kum sang lalram din turin Isua lo kal a, mihring kha a buatsaih kum sang lalram a lut tlak turin. Mahse an hnawl avangin Kohhran a lo piang ta a, Kohhran hun a lo chhuak ta a, Kohhran hun chu rapchar ah a rawn khar leh dawn a, kum sarih harsatna chhungah khan hei tho kha a rawn thleng leh dawn a ni. Engvang maw kum sarih harsatna zawh chuan eng nge lo kal tur kha a lem ka dah em? Aw, tah hian kum sarih harsatna hei Grace hei keimah sia a ni lo nia, a awm sa ka lak a nia, Grace a ni lo nia, church ei tih mai tur. Kum sarih harsatna zawh chiah chuan kum sang lalram kha din dawn a, a ni lo ami? Kum sarih harsatna chhung hian kum sang lalrama lut tlak turin a buatsaih leh dawn a, Kingdom of Heaven bawka kha puan leh tur a ni. Miracle kha nasa takin awm leh dawn. Kan hrethiam true. Chu chu a ni ta a, chuvangin. Chuvangin kum sarih harsatna chhungah eng nge puan leh eng gospel nge puan leh a nih dawn? Isuana a rawn puan hmasak vanram chanchin tha kha. Chuvang tak chuan Mathai bung 24 chang 17 a ni mahsela mi a tawp thleng a, hei a tawp thleng a tih chu Bible ah hian en reng chuan kum sarih harsatna kha Tuar erawh chu chumi bawka chu chhandam a ni ang. Tin, he Lalram chanchin tha hi hnam zawng zawng hnenah hriatpuitu atan khawvel zawng zawngah puan chhuah a ni ang a, tin chuti lai chuan tawpna chu a lo thleng ang. A bik takin tawpna tih hian kum sarih harsatna tawpna tih chu kum thum leh a chanve hmasa zawk kha chan chu sakawlh lo lang tawng a, chanchin tha kha zalen pawh an dawn. Chuvangin kan sawi duh pawh chu nge kha kum sarih harsatna chhungah van Lalram chanchin tha khan hrin leh ang. Rinna leh thil tih a ni leh dawn. Chhandamna bo thei leh kan hrethiam turah kan dah a. Chuvangin mi tam tak chuan thuthlung thar hi aw kha tun chin hemi chin hi chu vanram chanchin tha a ni aw, Kingdom of Heaven a nia, Pathian ram kan la kai lo. Umm an hnawl a Isua kha chuvangin kum sang lalram a din thei lo a, pianthara thu chauh a kal. Kingdom of God a rawn hril tan ta a ni. Ka kha hma karah detail deuhin kan kal ang a, vawiin ni chu. Khami kha tlem a kal tho siin kan sawi tho ang. Awle Hebrai bungkua changkhat chang 15 na mi thenkhat tam tak chuan eh Mathaia, Marka, Luke, Johana thuthlung thar awm zawng zawng hi vawilah hian mahni kohhran hian apply vek kan tum ta a ni. Thuthlung thar tih awmzia kan hre miah lo a ni. Thuthlung thar a bu awm zawng zawng hi vawiina thuthlung thar kohhran te apply vek tur a maw kan ti a. Thuthlung kan tih hi a nih chuan eng nge tih ta ila hre lo tam tak kan awm mai thei a ni. Thuthlung thar kan tih hi eng nge tih ila Mathaia hi thuthlung thar bu a awm avanga Mathaia hi thuthlung thar tihna a ni lo. Thuthlung thar tih awmzia chu Bible atangin mi in thu a thlung a, a thuthlungtu kha a thih loh chuan thuthlung thar a la ni miah lo. Chu chu Bible atang ka rawn proof ang. Isua kha a thih hmain thuthlung a ni lawm e, hei ka thisen in tana thluak tur a ni, hei ka thuthlung a ni a ti a ni lawm e. Isua kha a zirtirte nen khan thu chu a thlung sa, a thih hma khan a thih tawh hnu chuan thei hek lo. A thih hma tih ngai. Mahse a thih hma lo chu a valid lo. Chuvangin Hebrai bungkua chang 15 chuan tin hemi awmtirna avangin ani chu thuthlung thar palai a ni. Thihna hmahruaite hmanga thuthlung hmasa hnuaia awm ta bawhchhiatna te tlanna avangin anni kohni te chuan chatuan rokhawmna thutiam chu an chan nan tiin thuthlung awmna hmun chu thuthlungtu thih tulna pawh a awm ve tur a ni. Thuthlungtu kha Isua in thuthlung a siam a, a thlungtu chu tumaw Isua a thih loh chuan kha thuthlung siam khan a la vet lit miah lo. Chuvangin Isua a thi tang chiah khan a nia velit a nih chuan Mathaia Marka Luke zawng zawng khan chanchin tha bu ti mai la chanchin tha a ni vek an hun lai khan Isua ka chhui dan nei vek Juda ho chuan Mathaia chuan i i i i Juda ho tana pek a nia thing angin Luka chuan mihring fapa angin Chhiarhlawh angin Marka chuan Johana chuan Isua kha Pathian fapa angin an chhui vek a nih leh tah khan Isua thi tawh em? La thi lo a nih chuan khatah khan i tan leh ka tan chhandamna tur Gospel kha a la awm tha fum fe lo a tih thei ta a ni. A chhan chu a thlungtu Isua la thih hma loh chuan Juda ho tan chauh khan a ni. Chuvang taka Tirhkoh Paula a lo pian a tul. Chuvangin Tirhkoh Paula mi tam tak chu kan hua e khai. A tirhkoh Paula kha kan uar ni lovin a Pathian kha kan sawi tur khan ria en a. Tirhkoh Paula hmanga Pathian ina thu min pek awm lo sen chuan nang leh kei hi kan chan a chhe viau dawn a ni. Umm. Tikhan kan hrethiam mihring te an thih hnuah thuthlung hi tharum chungchang a nih avangin tharum chungchang a nih avangin chuti lo chuan a thlungtu a la dam lai erawh chuan eng chakna chungchang mah chu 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 a ni lo tawp a ni. Isua kha a thih hmain thu a thlung a. Thuthlung kha thlung tawh mah se a la thih tlat lo vangin thuthlung khan awmzia la nei miah lo. A thih atang chiah khan kha a thuthlung khan awmzia nei chiah. Chu chu Hebrai bungkua chang 15, 16, 17 a sawi a ni. Mathai bung sawm, Chung 12 te chu Isua'n a tir chhuak a, anni chu thu a pe a, Jentail-te kawng chhungah kal suh ula, Samari mite khawpui eng chhungah mah in lut tur a ni a ni lo ang. Amaherawhchu chu Israel chhungkaw beram bote hnenah chuan kal zawk ang che u. Tin, in kal tak angin van lalram a hnai, van ram, van lalram chu a hnai ta tiin hrilh ang che u. Tute hnenah nge hrilh tur kha? Juda ho hnenah. Matthai bung 15 chang 24, Mahse, ani chuan a chhang a, Kei chu Israel chhungkua beram bo hnenah lo chuan tir ka ni lo, Isuan a ti hmiah mai. Chuvangin Isua'n Israel hnenah a hrilh a, Vanram chanchin tha. Nang leh kei hian kan lo duh luah lutuk hi Vanram chanchin tha te hi kan lo hrilh ve palh ang e. I rilru a fak awm, mahse frank takin sawi ang, i chanchin tha hrilh. Tumah piang thar, tumah van i hruai thleng lo, pawi lutuk. Chu ai chuan patling takin chung chu kan lo ti thin anih chuan Bible in a back up hi pawm ila, kohhran zirtirna, zirtirna ka lo dawn tawh, ka lo ngaihdan zawng zawng kha peih phal ila, kal tir ila, Bible in a back up zawk kha i kal hun apiangah i hmasawn anga i hnathawh in awmzia nen. Umm, chu chu a ni ta, engvang nge Vanlalram chanchin tha, Vanlalram chanchin tha chu emaw kum sang Lalram kha a ni, engvang ah nge Pathianin Davida hnenah khan a thlung tel alawm, Samuela pahnihna bung, Bung sarih chang 60 atangin rei tawh viau mai a, tin, i chhungkua leh i ram chu chatuan tih ngheh tlat a ni ang a, i lal thutthleng chu chatuan a tih ngheh a ni ang, a ti a. Tin, Lalpa thu a lo thleng a, chung thu zawng zawng ang zel leh chu inlarna ang chiah chuan Nathana chuan Davida hnenah a sawi a. Chutichuan Lal Davida chu a lut a, Lalpa hmaah chuan a thu a, Aw Lalpa Pathian, tunge maw ka nih a, ka chhungte pawh tunge maw an nih a, heti chen chen min hruai a ni ta a. Pathian tinge tih kha Davida i lalram chu chatuanin ka tung ding ang ten lawm i? Engtin maw tih kha? I lalram chu chatuanin ka tung ding ang. Hei, chatuan tih ngheh tlat a ni ang. I chhungkua leh i ram chu Adam, a, a, Davida hnenah. Chuvang tak chuan kum sang lalram atangin chatuanin kha ram kha tun din a ni tawh dawn a ni. Chu chu kum sang lalram a lo tan tur, chu chu Isuana a rawn din tura rawn kal a nih vangin Vanram, Van Lalram, Kingdom of Heaven tih a rawn hril kha a ni. Umm. Sana kan en lawk anga a sei tawh chuan ka chawl ang. Sorry, sana en nachang ka lo hre lo thin a. Hekhai a lo tam deuh tawh hle mai. Darkar khat a lo chhuang tawh a, engpawh ni se khatah khan duh tawk phawt ang aw ih. Umm, rawh aw minutes. Umm. Ngaithlatu zawng zawng te Lalpa'n thar malsawm theuh theuh rawh se, ka lawm e. Chhunzawm lo la kal leh dawn a nia.